Setanatirko Rasputin ziak tu sangte achak chuak wal boni em ho hla Rasputin ti kha kan han ngai thla ke mo kan han chiar chuan historian ho zong zongina puithiam bol hlo tia an ko mai thin Rasputin ale Russia lal chung korim nam pha kho an phuel na hla ani ti kan hre thei mayanga chu ti taka puithiam bol hlo chuan enge poimo na anei ti le ama chanchin ba ka lal chung kolaka atlak lumdan chanchin chu tuntuma kan soitum berani puithiam bol hlo uchuak tak mai Rasputin chanchin masalam hi hria tura tamlo hle mai a ming pum chu Gregory Efimovich Rasputin ani a pa chu thingtlang lo nei mi satli ave mai ani kumsang khazariat somruk pakua January ni som khan Russia marlama Siberia thingtlang kho pakhat Provoskia apianga he khuwa hi luilar ve tak tura lui kam maya omani anau panlai chanchin chu hriat na vak a omlova tle ma lo le kan deu nuwa tange ro chuan a chanchin hi a chelam zong hlir ti mai turin soitham ngia la om zolbuk thingnoi fom rual lek ani atangin boina siam aching to hle a an khovi si tenen po voi duai lo thu boi hla boya anin chal tau thin ani tlangwal aron hriat me chuan an khu azu in mi zinga rau po Rasputin na chu asuak sual fam kim filor laka sual na zong hi ama a chuan a in fok kho me moti mai turani chu ba ka alu lul em boka zu arui to phot chuan boina a chok chuak nge bok an khu a tlangwal sual chin chu a thian tha te vek an ni heng zong aya a chelama ama tilar em tu chu sex lama atui halna re theilo le me che khuai khem a hrat em mai hi ani hei hi thi don thleng po in van tlang le lal chung ko member le million boy pui tham atling chho hial ani heng hun lai hian an khua le a che vela me che nun tlada zual deu te chu komin nom sip a bol pui thina van tlang ina chanchin hi an soi huai thin heti hun lai hian Russian mi pui te hi Orthodox thurin nge taka pom tu te an ni a atlang puin aram mi pui te hi an la mol ve a sa khuana ero chu an phak tok angin an la thu tak em thung hetiang ani awang hian Rasputin a poin ko ran huang thui taka dai chho ve a heti lai hian Orthodox hozinga rin da danglam tak mai alo pianga churin dan thar lo chuak chu aram biala jirin an lamdan adang dewa chu Christi emo Skopsti emo anti a churin dan chuan sual thuk ber khoi thlen lo chuan pathian nen thlen thei ani lo anti a sual ne tur chuan sual dang khoi phota chumi nuwa chau chuan pathian ne na thlen thei ani ti ngai dan ani ber he thuing eu uchuak zet mai hi mi om eu Rasputin ril rem zong tak ani mau mai peka chu thurin maksak kyang chuan ama le a thui hruai mi engemaw zat chuan an ram chung hun tam takan fanga an thurin chu an puang zel bok chuti pa chuan sual tin reng mai chu a ham tel duak zel boka alung thluk na angzanin sual chitin mai chu a khoilor ani bere chu an thurin thara chuan ama chu puithiam ang hiala ain ngaya he thurin hi Siberia biala Varkhoturi monastery a omlaya a hriat le adonani a puan dar na lama ama aya tholok an omlo hia lang ti khopin thahnem angai theiani he thurin apom lai vel hian nupui anei ve to a anupui nen chuan fa po pali lai an nei ani ome ma se nupui nei to chungin me che kholo deu koptel chu a na poimo ber ani reng tho hetia a thurin thar apuan dar na lama hian arin na ti chak le zual turin ram thiang hlim Palestina hial po azuk wak thleng ani ome alo hole lama chuan kazan khopuya rei tak cholin a thurin thar chu mi te hnena avor lar chowa chuti laya he khu a ko ran ho tu te chu maktak main a min thei ta tlat mai ko ran hruai tu lokte recommend na kengin Saint Petersburg a khati hun laya Russia khopui bera chuan a voi khatna tan alut ve tran ta ani he khu a awm chung hian ko ran hruai tu lu te chuan a thurin makdang lam taka wangin mu an chak hlom hle a ram thiang hlim lama azin chanchin tele arin dan thar te nen chuan inzom zatin dot le thu tak chu marnal takina soizom par thei veka khati hun lai kha chuan ring tu zinga Palestina ram to theinga chu
khoya po name lovinan ngai sang thin a thu soi chu ko than hruai tu te po in an ngai ven em maya heti hun lai hi kum sang khat zakua pahni bor vel kha ani heti laya Russia ram op tu chu Tsar Alexander III ani a kum som nga em po la tling lo ma se thi ngamin adam lo me ka aram mi puite chuan lal ber chu aboral mayang ti hlavin an thodep deplom abik takin lal fapa lal thu thleng lu tu tur Tsarevich Nicholas Alexandrovich chuan chutia apa boral mai theidin huna ding mek chu angai tu in a malam hun athim hle in a ria a chan chu lal ber ni tur chuan ala nau pan ba ka ram in op na thil engma zir chu amumal ala nei lo wangani lal ber khum beta adam lo lai hian lal fapa Tsar Nicholas chu Crimea biala Livadia lal in pakhata chuana omlai ani a apa chu boral ta se ram op na na chu akuta hlan angai don si a hu phur lutuk chu pathian hne na atong traya chakna le fin na peturin pathian chu angen ta hielani a hlau ange chuan the Tsar Alexander III chu aboral zui tamai renga Tsar Nicholas chu kumsom ni paruk chawa upa lanima se re ril rutak chungin ro rel na lal thut thleng chu alua angai ta ani heti hun lai hian Nicholas hian German rambung khat lal fanu Alexandra chu angai zong em maya nupuya ta na nei hial adua ma se apa lal ber chuan nei aphal thei si lo chuti lain lal ber chu thi ngamin adam lo mek boxi ato pa chuan lal nu le lal fapa chuan an fapa nupui nei chu lung thulo zan chungin an rem ti sakve ta rama hetia an rem ti nu lok hian lal ber Alexander III chu October ni somni sangkhat zariat somkua pali khan kum somli pa komi chawni in aboral zuita chu vele lal fapa bial nu German lal thisen kai Alexandra chu Russian Orthodox ko than huang chunga lak lu zui ani a lal ber thi nu cholkar khat leka Nicholas le Alexandra te chu anin nei zuita lal ber nu pui chu ming tharvo in Alexandra Fyodorovna tia putani lal ber sun na mitui po a hulfel ma in nei na an buat sai ta chuk ti na ani ber chu hetia nu pa ani tak nu hian Sarsku selo lal ina an pahni hian hlim takin an cheng dun ta a an in ne tanga kum khat vel aral chuan fanudu om tak Olga an neya akum le a fanudang Tatiana an nei le a akum le peka chuan fanudang Maria an nei le bok chuta Anastasia alo piang le a fanu pali lai nei to ma se lal thu thleng lu tu tur fa pa reng an la nei theilo tat mai chu lal berte nu pathin lung kap tu lian ber ani a an nu pa chuan fa pa nei theidan tur dapin kong chitin reng an zo lora ma se engma an ang thei chuang lo nakina chuan nal chung ko member dang te tran puina azara methiang him pakhat ti damna po chang an om thu an thra chuak ta a hetianga thuron soitu te chu lalber Nicholas ani fa panu pui pahni milit zale Anastasia te anni lalnu phei chu rolu tu tur fa pa anei theinan na satakin atong trai thinani kumsa khat zakua pathum alo her chu chuan lalnu chuan naw apai le ti ain riat chuan alom em maya lal thu theng lu tu tur fa pa nei nge a in be sei em maya anaw pai chung zong hian fa pa nei tur lirin a in ngai tu thin July ni somthum sangkhat zakua palia chuan no te thar chu alo piang tange mai alorin lok ange in fa pa chu a hringta lal bernu pa chu an lom em maya an nam Romanov lal pahni na ming choin Alexis ti in a ming an satani ma se an lom na chuan rei adai ta lo nau te piana tonga thakhat po aral man lowang tia chuan chu no sen chuan hliam chete atuara chu ta tang chuan thi sen alo chuaka chu atop hlei thei ta reng lo mai lal in chunga chuan lungai na in thla azar le tamup mai ani hetiang thi sen chuak top thei lo hi Britain lal nu Queen Elizabeth thla te hian an lo in ro chun chhong zel ti an khra chuak ta a ti ngai na la chu a om der mai si lo Alexis anu le pa Nicholas sale Alexandra hi han chui tak chuan Queen Elizabeth tu chuan ve an lo ni si a chu an chia chuan azui zel hi alo ni a
chu an thla te chunga alo lang chuak ta ani ber hetiang nat na vel hi lal thi sen kai engemaw zatin heng hun lai hian an thi pui nge ani heti hun lai hian lal chung ko thi sen kai Grand Duchess Milit Zale Anastasia Baka lal nu thian kom ngei tak ana Virubova te chuan puithiam pakhat thilti theina danglam tak nei mel riat an nei thu lal bernu pa hne na chuan an hril ta lal bernu pa po chuan chu thu an han riat chuan be seina sang tak an fapatan chuan an nei ngala ti chuan arem chang mas sabera lal in lo leng lut tura som turin rem an ruat ta ani kumsang khat zakua pali kum toplam thlasik khowot tak nuaya lal inveng tu te mu hlavin Rasputin chu lal bernu papin dan chunga chuan aron lang hlol maya alandana chuan samdum truak deuh to mui hmul ti deuh phiar phuar nei mit meng phok lam deuh pasat halen lon tak mayani a nalfapa Alexei sapindana chuan lal bernu pa te nen chuan an lut ta a pindana an lu nu chuan Rasputin chu chuata thing thi in banga milem intar lam hoi chuan a han tong trai zoka a tong trai zo alu tho chuan lal bernu pa lam hoi pa in a om zona cross chin chiana a han siam zawa chuti pa chuan lal fapa khuma mureng lu chung zona chuan a kut a phara thin lung chung ril taka tanga ron chuak ni om tak hian tuna chuan hlau oma kiang ta Alexis engkima thavek to e naktu ka chuan ilodam var to don nia atidam rui mai chumi zo chuan Siberian la si thon thu tekhin thu mangin thu toite asoya chuta lal bernu pa hne na bok chuan ka tong trai na khan thilti theina anei ania chu ringam ro u in fapa chu adam chuak mang ati tur engemo ati zo nu chuan chu puithiam magdang lam tak mai chu pon khothim rui lama chuan a chuaka apil bo zui ta ngal atu khuwa alo war chuan lal fapa chu dam varin alo har chuak ta tak taka lal nu pa po in an fapa nei chun dam le hrisel taka aron thowan mu chuan an lom ema pathian hena puithiam aron tirawanga damna an chana wangin lom thu an soidun mol mai heti lai hian Rasputin a hi kumsom thum pathuma tanga somli in karvela upa ani ome ahming omzia hi Russian tong chuan cherova emo tal tlaran tina ani heti angalal fapa ati dam thu hi anze view na in Russia mi puite chuan engtin tin emo an lo hrethuaya mi puizi nga in hialna na sataka chuaka mi then khat chuan he puithiam hian pathian hne na tanga thilti theina nei nia an soilain mi then khat ve thung chuan mi doi mut thiam ani a chumi hmang chuan ati dam ni in an soi ve thung chutia lal fapa alu dam le ta ka wang chuan lal in chunga chuan Rasputin na chu atlatlum na satamaya lal nu pa chuan an tlonin an betha em renga lal berle ache koite jinga po du sak a hlo hle chuti rual chuan ama em tu po an ron pung ve hluai thowa chung mi te chuan lal in chunga atatlum viau mai chu an ngai theilovin an thik rutlat thung lal fapanat na tidam theitu ani miaw wangin lal berpo chuan chu puithiam zak theilo le bol hlona akhat rutlat chu abiak that le atlon angai miaw si chuti ani lo chuan a fapanat na chu tuma in antidam thei silova lal berpo chu din hun khir taka adin phata heti laivel hian chu puithiam bol hlo chu lal thi sen kai me che ho jinga alo che kholo na samaya lal nu pindan pual bi ka po ami khwal lo hle ni in soyani thin lal in chunga tatlum phak ngat ani boka lal khon bol le an mak pa te jinga po party nein atel tam hle a zu arui chang phei chuan atong du le a uan thuan a chuaka lal nu le afanu pali te chu du to ka amut pui vek to thu a soi chiam thina voi khat mai po ni lovin arui lungpuam changa piang in he thil hi a soi chuak ta ji mai chu lal berche koite jinga lo ngai theilo an lo oma lal berveng tu big police te hna an soya police te po in lal ber Nicolas chu an hril ve ta bok lal ber chuan chu thu a han hriat chuan a thin rim na satamai arang thei ang bera Rasputin chu ahma a in lana in soifia tur chuan a ko ta ngal zaktak le in thiam lo der mel pu ti hriat tak chuan lal ber ma a chuan a in lan ta a
ma se lalnu Alexandra chuan apasal ma chuan ngaidam adil pui chiama alaka hremna nep thei ang ber peturin angen saka nalber po chuan anupui dil sakang chu arem ti puya ti chuan Siberia lama thonbo anita Saint Petersburg lama amel ron lan ngai to lo turin atiboka ti chuan secret police te chuan Siberia lama an hruai liam zuita ani Rasputinan Saint Petersburg achua san nu thlatam aral man lo tia chuan lalfapa Alexis chu anat na ngai bok chuan aron bo boile tatlat mai chumi tumphei chuan athi thel nge a doctor te la in ti ngai na an shreder si lo ti chuan lo theilovin Rasputin chu no chua nu ni ma se ko let le alo ngai ta lal ina alo kirle nu chuan tun ma angin tu ma in han ngai theilo ngam an om talova ani la in chu churem changa mangin du tokin lal vole wang te laka ain vai vung pha a mei chetam tak chu anom sip bol na man ru a amang zui hloma lal chung kwa po ngai dan a phir boka Rasputin a tran pol le du lo pol an om pha ta ni hei hi naki na Russia ram lalna Romanov dynasty chiat na bullo in tran na a mitam tak chuan an ngai nget latani hetia tual chunga mani buaya an buaila hian Europe lama chuan indo pui pakhat na chuan akang kai thui viau to a toy zong in soita ila he indo puya hian Russia po lo thei lovin nu luk ani veta ma se lalber fin le fel tok lo wang le sipai ho tu lian te ei ruk na satawangin sarkar chuan sum le mi hring a hlo hnem hle a anram sum le pain atur pha ema mi puite chuan chu thila chuan sarkar andema anlung oilo em mayani he indona a hian lalberni fapa Grand Duke Nicholas Nikolaevich chu sipai ho tu atanda ania ani hian film khur takin indona chu akai hruaya ma se an hun puilama sipai ho tu lian then khat ei ruk na satawangin an che chle lalber chuan adu anga ani fapa chu ache theilo wangin a ko kira ama lalber Nicholas nge chu indona muala aliam ta zokani he Grand Duke Nicholas anupui hi nichina kan soitak Rasputin a mel riat masak pole lalber nu pahne na mel riat tu zinga pakhat ania Russia mi puite chuan Rasputin a meinu antimai thin a chan chu apasal Grand Duke Nicholas a hi tuailek lek chi po tha theilo ani awang hian anupui hian angai theivak lova chuti line Rasputin a hian alo uire fo thin ani ome Duke Nicholas a sipaite an che thawak lo ti a hriatin Rasputin a chuan a hne na lenga sipaite mal somsak adu thu ziakina hrila ani Duke la chuan alo hona sasi a adu le ama local jok sela kalo khai hlum ngalang ani mayalom alo ti mak thung lalber Nicholas chu ama du thu nge chuan indona mual lama chuan aliama a sipaite chu a hota ramro rel na lama a hlo cham ang bokin indona muala po chuan ho tu ni atlak chamna chu aron lang non le a akal chhuwa don chuan aramro rel na chu midang hlan chhong ta lo chuan anupui Alexandra hne na chuan a hlan maya hei hian nakin nuwa an tlak chiat na a mo thui tak a phur tel don ti reng a hre phak silo ti chuan lalnu Alexandra chuan ama thuron pe tu beratan midang ruat lovin Rasputin ange chu ada baka lal khon bol zinga po apasal lamtang dewa piang nolin Rasputin midu sakzong hlir ada luta zela Russian mi puite ham thatna lam ngai tu ai chuan Rasputin du zong zelin ro rel alo tulta a chan chu a fapanun na hlu tak chunga thu nei tu nia a hriatlat wang ani bera lal in chung le ramro rel na kaldan chu lal wole wang te chuan an mu phave renga ni tin a chetial tial ni in an hria an du dan ani lo tak zet to lal thisen kai tam tak chuan lal nu po ron lem lo chuan ma ni thu in thil tam tak langsar si lo ti ruk po an nei tanual renga ni chu ringot po chuan engma asiam tha thambok si lo an mang ang lutuk chuan Rasputin na chu da bo thuai a thaberin an hria a chunga chuan engtia ti nge thaberang ti an ngai tuata he thu ngai tu na hian lalber Nicholas ani fapa Grand Duke Dmitry Pavlovich le lalber fanu pasal Prince Felix Yosipov te chu ahnar kai tu beran ni a lalthisen kai le khonbol upatam takinan thlop bok
Rasputin a pawh hian lal chhung ko zinga tatlum hle ma se ama du lo tu tam takan om ti hi a hai bik hau lova engtik ni a emo chuan an la that nge yang ti po aring hlel lo ale lama chuan ama soidan takin mi in pathian hnen a thlen theina ani don phot chuan sual thei to pa khoi athianga sual chu sual ve kin a hneanga chuta pathian ngai dam na chu dilin ani chu angai damang atiang devin sual chu sima hnekin a khoi thuk tul zoka lele na akuta ngat to a kirle rual ani to lo ti chuan ama phiaru tu te chuan an duang to kin ruam man na an siam nu chuan ati puitlin hun tur an ngak taran mai ani December ni som paruk sangkhat zakwa som paruk cho malama chuan Prince Felix a chuan Rasputin a hnena chumi zan chuan Petrograd lalin pakhata party na mailo tak nei ani dona zanlaya ruai the ngal ani don boka telvenge tura somani thuwa hrila chumi hmuna chuan anupui Irina chu ama lo chiau aw tura alo om tur thuwa hril ngal bok Rasputin an chu tiang thuwa han hriat chuan a phurna samaya nal takina in cheya silk puana chei korfual ha in velvet ke kor a haboka lal in avathlen chuan Prince Felix anupui Irina chuan tuala alo chhon vat party na tura ruat in hnuaiber chunga chuan a hruailu ta chumi chung chhonga chuan phiaru tu mi pali omin thombeng chengdang hlia tura tan ring fashanin thingrem zai thei an zai ti ruaya midang te po in anni pahni chu anron fin thla yang ti hrilpa chuan changle wine tur pol sa vek dokana in chop sa chu ako mu zuya ngai that lo na po nei chuang lovin Rasputin na chuan dokana thil chop chu ein a in tabor bor mai darkar ni don aral nuwa po chuan tur na thom reng Rasputin na chunga chuan ala lang talova Felix a chuan makati em maya angai thalo chu in chung lama athurwal puite hnen lama chuan atan chhota thilom zia a han soi zunga midang te chuan silaya ka phlum mai turin anlo ti a ti chuan silai kengin Felix a chu a chuk thlale ta ani chuti lai chuan Rasputin a chu pumna in alovial ngol to a apuma sat thu le adanga ro thu a soi boka Felix a chuan zu turpol sa tho chu a ko hmuwa chuti pa chuan Felix a chuan banga cross lem tar en chunga tong trai turin ati a Rasputin a le lama hoilai tak chuan a hnung lama tangin Felix a chuan a kap ta thuai mai Rasputin a chu chuata savun ong phadel chuan atluta ruwa mai ani chuta in chung lama lo ngak reng tu midang te chu an lo tlan lut thuaya Rasputin a ruang chu uluk takin an endik hloma an zinga doctor omve chun chuan a thingei ni in a soibok zol neider Rasputin a thilom nan ti in zutui chi turpol lo anda that chula chuakin an in lai hloma chuti lai chuan Rasputin a chu aron meng le a azuang tho ta phuta pon lam kailon pan chuan atlan ta thut mai ma se thui zong atlan hmon lo a mel mazinga pakhat chuan puak ruk chu voi ni lai a han met puak le a silai mu chuan a hnung zang le an luwa a fu a kailon bula chuan a tlu noka chu vele yasopofa chuan thingbung rem chang mu chuan a luwa dim lo bak sakin a vo ve chor bok a thi chiang nge yem ti a han en le phota a lo la thota chewa chu vele an zinga pakhat chuan chemte a phor loka a sazu bor chu a hle thlak sak ta mok mai arwang chu pon kop chale phera tuamin uluk takin an trona nevalui vurin ati khang khon uai kara chuan an norlut ta ani silairi an hriata wangin police te chuan thilpoi a thlen ngei an ringa chuti lai chuan Rasputin a chu lal ina alo kal lo wangin lal nu chu a thlaphang hle mai Rasputin a mel mulovin a omrei theilo ni hialin soi ani thin thildiklo engemaw tak thleng ngei don a hriat lata wangin secret police ho hne na chuan khopui pona chuak khapna thupek a chuak ngal boka lalnu hlau thon ruk angei chuan Rasputin a ruang chu ni nu leka luya chuan an charle maya heti lai hian lalnu chuan a pasal Nicolasa indo na hmuna om mek chu alo wacha hong bok lalber alo thlen chuan an nu pa in an thinrim hle maya tual tha na a in ham hnoi zong chu hrem lovin an chuak lowang ti an puang ta ngal Rasputin a thi na hi mithen khat chuan
Russian mi pui le lal thi sen kai te tan ne na ani anti lain lal bertran tu te chuan chan na ro pui takani anti ve thunga Russian mi pui te chuan Rasputin mi zedik tak hi an hre chiang lova mi thiang hlim ti dam theina po nei le pathian tir ang hialin an ngaya ami ze hre chiang tu te thunge ro chuan Rasputin hi Krista do dal tu ko ran kora manga mei chia te buma ti chetu setana pasal thra ni in an soi ve thungani lalnu du dan ange chuan Rasputin a thatu te chuman an nita a amo phurtu ber Duke Dimitri le Prince Felix ate chu rampon lama no chu an ni zui ta ani amai ro chu hetia rampona an thang bo hlan hian Russia rama chuan Lenin a hovin Bolshevik helna rak thlak tak mai an ron chok chuak ta hluai maya chu helna chok chuak tu communist te chuan lal chung ko member zong te chu an man fai ta phiar mai mundang daya an tan tira a hnu reilo te a lal chung kwa an man te hi an va in ka hlum an ne zui ta ngal rampon lama an no chuatak Duke Dimitri le Prince Felix te chu an himpial thungani kan tarlan to angin ami zia le asu khlek dan kha adang lam hle a amit meng mak tak mai phok deuh hru rang deuh riai ruai chu mi te soina sat ber pola ting mit meng nel om lo ber pu anga then khatin an soilain mi then khat ve thung chuan Rasputinan meichia tu po angai mel reng chu alaka an tuiral le nge thina an tan chuan torzo rual anilo anti ve thung atang wal chu atangin nulalama ache thei hle ni in soyani a mei chemut pui to zong chu sang khat ain an tam zo kani anti hialani amut pui to te jinga hian minarana tanga nalthi sen kai le miro pui te nu pui thanim tak ba ka lalnu Alexandra meu po atel ni in soi ani thin thilmoi lo lam ani em lo wanga Rasputin a chanchin soi to a soi mai thei mi lo chu a something len le sei chung chuan thu kha ani ama hre chiang deuh te chuan a thil hi in chi som pathum zeta se ani e anti hemmai he hi a mang tangkai thiam hle ani che kang chu Russian lalnu pindan chung ri la meu po ami khul ngai te lo reng ani lalnu Alexandra le afanu pali te baka lalfanu dang Anastasia milit za te po khan Rasputin a hian du to ka amut pui nu vek ni in ama nge in asoi thu kan tarlan to angin Siberia atanga Petrograd lama aron kan laivel hian an kholama chuan nupui nein fanu pathum le fapa pakhata nei to a khatia khopui lama thang bo hlan khan a fapa nei chun chu aboral nge anupui fanau te hi anu le pa hne anu chia maya anu le pa an har saru pui mai si a apa mang ang chuan Petrograd khopuya aron zong ta hialani nakina chuan apa nen chuan kot thlera anin tok ta hlol maya apa chuan anupui fanau te khongai thak zia hrilin ron honga ngai sak thuai turin a hrila ani Rasputin ala chuan apa chu a hriat ngai mi ani lo thu le ani chu mithiang hlimani thu hrilin ron ti buai ngai to lo tura hril pa in mi pui tam na laya chuan hrui hrualin a vota hrep maya ani putar chak to lo tak ani boxi chuan ti ngai na hre hek lo thin rim takina kalbo san taringot mayani hetia khopuya aron lu hlim hian ti dam theina mak tak mayane ya khopuya chuan dora honga chumi hmuna chuan nat na mak tak ati dam thina ni he thu hi adar chak hle a lalfanu pahni milit zale Anastasia te po khan hemi thu hi an hriatin nalnu pa kha an hril ani nge kha dora honla hian sumpo ala lut ve hle a afanu upa pahni pheju anena hian le khazir turin a hruai nge afanu te hi an chanchin hriat zui tura omlo na in he hmuna hian apa boral thlengin an khosa ani ome ti dam theina anei tran na hi Siberia rama monastery pakhata omlaya nula thiang hlim mari anhe na ron in lari na pek ni in a soya mitam takinan dam puya ma se he ti dam theina hi ama zok hian su aswal rong bol nan a mang ta hlau thungani